pui tlang wal ka nia sum don na na thonei satlia ve mai ka ni necktie ka neya phei khok ka nei boka sunal tak po ka neya pui satlem te neya mi poi mo tak anga han om vel chu nuam ka ti zong tak ani mase khasum don na hun pui le a che vela wang khan chauna na sa tak ka nei tatlat maya darkar tam tak ka tho wang le off day po nei manglawa ka thona khan min vole ta ni berin ka ria kum khat lai mai chu pre clinically depression ka nei pha ta ni chu depression chuan ka tak sa peng then khat na thok theilo vina siama ka tong tha theilo wa ka kal theilo boka be sei lo deuh mai ka nu na ka din hun tlak niam lai ber chumin thlentir ta ni England kholum deuh hlek lai chuan keima po ka ji om deuh thina kholum lai chuan ka shoka taksa thanna tui nang om thal be tekha an ji om deuh hlek thina ni chutiang ani ta ka chuan aramlum deuh hleka engwai nge kom mai lawang tin ngai tuna ka siam ta ka ji om pha deuh hlek be sein jin kwal turin thutlu na ka siam ta ni ti chuan Thailand lama ka jin ta chu chuan keima danglam nan sa tak asiama aramlum zoga ka inson nu rei lo te a chuan ka jiom chovin keima po ka harwang ta sotani khatiang nuam le hlim khan ka dam chungin kala om ngai lo beach thing in a han umte tuipuya surfing ti te ei tur tuin hai tak tak ei te le kwalzin mei chia te ne na tequila han in ho vel te khachu nuam ve takani khatianga lim taka ka hun ka man kha thlathum chung vel chu nia mania ho chang oma nula shoi ho chang po atam mai khatianga nun man kha nuam viau ma sela mishing nun phunga thil thei reng ani silova poisa tho chu angai bok nen na tho tur zongin chumun chu ka chu san ta ni Hong Kong chu namji rang tilang theithil zorna mun pui hi ni ringot maya building sang pui pui po atam em ema an kholai te chu a beng cheng thin hle ani Spare bed, I'll take it. Hi, how you doing? Good, come on. ka in lo a chuan ka thian pa pakha chu ron om ve a aron thlenna pola rei vaklova ka ina chuan kala lut ve top mai ni ke chuan experience te kalo nei to boka ka thian pa chu in ti hlim tur le zu te ina khochung fan pui tur te engian khosak phung ti sil fia tur chuan ka chua pui ta kan pani chuan poisa khol sa kan nga to lo ve ve a England a let kala tum si lo chuan na tho tur kama mo ta tak zeta ka thian pa po chuan ho ala in pe mai big lovani Oh! There he is, Jeppy boy. How you doing, son? Why don't you do me a favor? Let me get a... barakanom lai chuan tour guide pakhat aron luta German mi khwalte aron shroya German tong hlirina tonga mase ma chu American ani Seeing his wife, man. She looked like she was in the NBA, man. She was like 6'6", 6'7". She was huge. a Chetdan vel chu amak sagruriawa atong du baka auki asang leya akho sakdan vela tang chuan angai na tom mel vaklo ani chupa chu engang mi nge ni kan thaching vaklo na in kan han thu thova kan ti ti tak zel nu chuan tur gai chau chu asum muna nar ni loti kan hreta ani So you boys want to make some money? If you want to make good money, boys, you got to get into gold. Gold. What? Get into it. Polin atangin Rangkachak la thina ni ti chu asoita a ma ang lo tak chuan ati ti po chu ati tak chho tran ta hle ni Extraordinary, but what on earth are you doing? All you got to do is take the gold on a plane, spend the weekend in Kathmandu, take a look at the mountains, fly back Monday. Kathmandu. Good. Nice. tun chuma po hian Rangkachak la tura akal don thu chu min thilta
kan du ani chuan kan zui ve theyang ti po min hril ngal bok ani. The guys at the airports, custom officials, that sort of thing. They're all in on it. Every single one of them. A han soidan vel atang chuan keima lo thon ruk na riaw om ta he thila hian ka hriat ngai lo mihring engzat nge in rolanga arin a hian thila kalsual thui thei viau mai lo mo ti chu ka ngai tuana aron om ta vatan. Listen, fellas, take it or leave it. Leave it, thank you. What about you, Oz? I don't think about it, and no, it's all good, boys. I'm not going to twist your arms. Oh! Right, buddy? Right, mate. He's coming for a beer. Don't bring my. Akal na turpo min hril mi lovin chu pa chu kar khat chung ve lai athang bo ta dai maya anhu a chuan poisa engi mozat nen aron kir le a kan han en chiang chuan dollar sang ni hi alo nia mithen khatan chuan eng thamma ani lo mai thei ma se tlangwal patni jin kual mai mai poisa nei to lo lam tan chuan tam tham takani chutianga kar khat ve lek thang bawa dollar sang ni a hlo thei mai chu kan it ve ta viau maya athil tiang chuti ve kan tum ta ni. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Team race industry viva ko naizol in office hotel door biakin le hall chung moi takin an siam theya wiring kitchen cabinet partition le chuat pha te po an siam sak thei che ceiling a man tur le green playa te company ne na in thlun zom ania in chung Chetdan lami ngai tuani chuan team race industry hi ngai tua chuwa kang che aizol chunga free delivery an ti theya ahmuna dor du tan parking a harsat nam lo. Imrace Industry Vivacon Aizol contact 9862211533 9366 332 020. Close to the sun. Chutia Rangkachak kan lak nuwa Hong Kong akan le nu chuan are ta chuan kan kal le hun turatana kanin puacha angai thule ale peka chuan kan rola akal ve to tur thu min thila tlai khat chu os red le ke chu kan zinga kal ve tur pakhat mutur chuan downtown a kan kalta ama chu Eric tin an kawani ama hi mi thata kani in hun engamo chen chu Hong Kong a hian alo khosa to nge nge ni thil pakhat nui za thlak deuh mai chu athen German athen American le athen Australian kan ni chu ni anui za thlak du khop mai Nepali gangster te po kan angin ka hria kan vakal na mun hi chu ka hreto thina mase kala kal lawa chu chu min ti phur tu tak po ni he huna hi chuan eng thil po ti ila tu man zo na min zot lova building chunglama chuan a lift thin kan chhota Nepali pahnih min lo hak reng tu chu kan hmuta ni chu pa ka hmuchi chu ka ngei ru hal hle maya achan chu asam sei kirtak adar thlenga azuale noi lampanga asilai kausa renga ada ka hmu chu ka ngei na chan berani kan zawai chuan zoi in hun kirtak le borok riptak nuaya kan omani ti ka hre chiang ta thuaya nung chang thata ka om mai chu kan ti thei to kani ti po ka hre chiang hle ani kan ma chuan multi bucket waistcoat a oma a packet zonga chuan dollar singli man huvel tur Rangkachak da khat veka anni chuan he waistcoat hi zo taka hathei tur khopa kan fit tok le tok lo an hmudu ani
kan en mai chuan lunglian velam pali hu vel ni tura kangaya mase ka han hachi chu lunglian velam som pakhata tanga som panga hu vela ritani dai maya arit vere uhle ni kalpui zongin ain thenel nel thengem tingai dante pokaneya police ma kan kalaya khatianga then vai chuan thilpoi tak ka thleng thei dona mase kan zawai chuan chu thil chu zo takin kan ak theu thei ti nem nge kan tumani kan hak chin theu nuwa chuan chu thil hatur chuan kan tling to kan ti kan nem nge ta mase zona pakhat kan ei tak chu minman ta se engtin nge kan omang ti hi ni computer wall zarkota hian computer set le akai noi chikim tlom takin kan kule smart full hd tv cabinet chi sang sang paka laptop mini atom ber changa atober thlengin kan neya processor intel le amd ryzen po kan kul buke woofer bluetooth speaker mouse usb ps/2 wireless earphone walkie talkie thlengin kan kul buke tin gaming keyboard mouse le gamepad thlengin kan kol buka laptop charger antivirus barcode reader laminator scanner po kan kula printer inkjet laser du tu sam than tur po oma servicing a boina omlawa customer te tan parking na mun chata ko oke Computer World Zarkot Main Street contact 0389 234 7911 Manta Bazar in soi the na po ni lovin blanket chi sang sang ke ni ai nei ki mi anom bik lawang in soi the na po ni lovin bed sheet bedspread rizai ponlum in soi the na po ni lovin du than tur kan nei veke in soi the na po ni lovin thosilen folding chang kang tak po kan nei kan thil nei te hi aman tloma changa atober thengin kan nei in soi the na po ni lovin in nei na man e tur tele present pe tur tan thei chuan pan ngei chi kan ni in soi the na po ni lovin manta bazar akan bazar in soi the na po ni lovin wholesale retailing kan pe thei renge Manta Bazar Saronveng near Police Room phone 943615 3252 98560 9048 MotoGP entry de chuan khovel hu pataya thale rin tlak ber chukan shemai ome most valuable tire brand thanna pakhat na haumek tu Michelin tire ngai hi ani a quality chung chuan aya man tlom siglesa kong chiale tha kong hu diak le nala man tur bi a size te ber atanga lian ber thlengin kan nei renge world strongest tire brand thanna pakhat na haumek tu Michelin tire ngai hi athat big zia hre turin i two wheeler eng chia po khan han vu ve ta che Michelin chul chuak tu compound technology 2CD tire phe hi chu idu thusam ani le zual nge ya tire raldan rualo asir khi in lei kong thil le diak wanga buai tubeless tire ni si theb le ringa thin wanga i buai ni chuan Michelin tire nge hiron mang ve ta che kumnga chungjet company warranty kan pe a nuam tak chung sia him le dam taka ilir thei ikhal thei hi Michelin du thu sa mane Pirelli IRC V rubber Metzeler Seat Apollo le adang te po kan kol renga ne kan customer te nitrogen air kan free zela berek le thil hriam ra wanga tire pop thin pumpel nan tire silan thiron mang ve ta che Mizoram ta na Michelin distributor om chung Zorin Auto Center tuikol vibe kon rota hian ronleng lut ve le lunglei bazar veng ki kona branch showroom kan hong thar boke एक रात को लगी जेल मार दिन छ के हुने anni chuan zan khat jail tang ani mai lom 3 min changa Sent home, deported, 1 night in prison, that's it. chu tiang ani te chuan thil har sa pakhat ma om lo tina ni chu he thili ka ti theyang tin ka chang ta ni Too bad, right? kan zawai chuan chu mun chu kan chua san ta kan hokonga chuan nuam ti takin zu te kan ina hlim tak le phur takin kan oma gangster thatak te po kan ang ve viawin ka sia ani na taka chuan kan thil ti tum chu a hlo om hle a ma se hlo om kan paltlang phot lo chuan hlimna kan hudon lo ti chu kan ril ruwa om ve tlatani chu tianga jacket hachin reng renga hun kan man lai chuan car khat po chu lo liam ve maya
eng thil nge ka ti tak mai le ti in ka ngai tu na ka seng tran ta mase ke ma chuan ka ti hlotling ngei tur ani ti chu alian ta zo kani ani na taka chuan a poisa tam wangor ngor ni lovin ka du na le ka in pek na tele thilmak le hlau om ti thei ve shim shim ni du na te kha ke ma khan alian e mani Daniel le ke chu rei takata khokhir ang mai kan ni to a chu wang chuan he hun hi kan zalen ve theina hun nia kan ngaya chu ba ka minaran mai kan ni lo ti fin fia theina hun rem changa kan ngai bokani Keini ho chu airport ta kal tur kan nia min check theina zongjong paltlanga chuana hun kan thlena nga yani chuta chuan midang tu emonen kanin muanga Rangkachak chu toileta kanin hlan chhong don ani ngai tu ngai tam taka oma aruk tak chuan he kan thil ti tura hian hlo thona in kan khat ani ber mai miron mutu tur hi khoya nge omang ti ngai tuan sa tak nen kan thukwal thap maya mitam tak veiwa kan omin an lu chuak renga mase chung jinga chuan kan mi nga pa chu alo thleng ve thei mai boxi lova aruk tak chuan kan boi ru hle ni chutianga sarkar phalo thil han ti ta ka chuan mi tu po mai hian min en thani in kanin sia thin phu po arang du khop mai atopa chuan kan mi nga pa chu aron thleng ta shama erika chuan apan phei ngala keini po chuan amal malin kan zui ve ta ani ka pian pui mi zia hlat takin ka che ni in ka in hria ka in ngai tu reng mai ani middle class pakhat ve mai hian dan kalin thil ka ti ta chu nia ka pian an hulama dan kala thil ka ti voi khatna ani nge nge ni in thirna lam ka pan hun chu athleng ve ta a in thirna pona chuan mi pakhat hi alo dinga chupa chu ka thila ka ak tha MTN fia turin chulaya chuan ading alo nia kan thila hlia khu tu tur chuan waistcoat chunga korle jacket kan halea in thirna atanga ka chuak chu pona loading pa chuan kalan dana dikem ti alo en fia ani chuan a thae atia darthalanga chuan ka va in ena kamit mengte chu alo phok shua ka maite chu athlan na sa hle ani ti aron mu chuan chupa chuan khatianga lan kha chu ati chi vaklowang aron ti ni ka hanin en le chuan in hnuk dok thei ka ni to lo ti ka hre chiang hle a malam ka pan zel ani ti po ka hre chiang hle ani ka din mun chu mi ta hriat pui lova ma ni chawaril ruha na ani ber mai kan thutna tang chuan kan kal son ta thona kan ti khot la yang ti hlau ni om takin kan kal ta vuk vuk mai ani
Rangkachak akchunga chulai huna kalchu thil nuam ani lem lo khop mai midang nena in pel ringot po chu zamom du takani tuntuma hian ni dang zong ai Rangkachak hi kan keng tama kan thian pa re ta chuan nuama ti chi lo thu po min hril bokani Rangkachak Tawlhru isum dong ani chuan film khur tak le uluk taka an chek lo na hmuna chau I hi mang ti hi alang chiang hle ome airport ta custom duty lo omte chu midangin an lo thamanga keini chu tluang takin kan tlang thei don ani Nepal ram chung chu kan thlok lu ta Nepal a chuan man to taka hral tur kan nia mase kan ti mi ro chu tax pay kani Nepal emo khoirama poni se bungrua kan phurlu tani chuan tax kan pay ka ngaya tax kan pay lo na tak chu smuggler ramin siam tu ani thona atang chuan kan chukta chuni satlai takani boka khuwa po alum hlea kan singa chuan nalle fel fai taka in chei po kan omlo kan thante chu aron chuak tana kan zamhlom bok nen thlan po atla du khop mai keini ho chu kan in hriat chian pa ka kan thil tia chuan kan chianga kalpa in duty ho hena chuan kan passport kan mu zela mase custom room a kongka pui pahni na kan paltlang alangaya kan valu na hmun chu abeng chengin ari nuai nuai maya chu hmuna chuan do kan palia oma chuta chuan bungrua te lo chek zel tuan oma are da chu ading thuta ameng phok le boka ke chuan eng thil nge thlengta katia dokan number 4 a chuan kaltura hril kan nia mase a hma lo om thin pa kha alo om to reng reng lo maya tuntuma hi chuan meche sari sen no kai alo om tatlat mai ani chu dokana chuan kan hriat ngai lo alo om tatlat mai chu kan buai ta hle maya minute nga don lai chu kan ding ta reng ringot mai ani pangai takalan tumin thei top kan chua mase kan hril haina chuan min koi thlua chet po kan cheson thei me ulo ani ber mai engtin nge kan ti ta kang ti in kan in zot loi loya chu mei chia chu kan ve na ama po chuan kan in hnial ani ti alo hriania miron hui ta ani Sort of. Forward. What does that mean? Forward. What does that mean? Do you know it? I know one guy. I told you that you got a better idea. No, of course I've got a fucking better idea. It's not my idea. It's You don't have a better idea than one of you. Shut the fuck up. Get on. are da chu akal masabera abek chu dokana chuan check turin ada thla Thank you very much. chumi hnuwa o cha chuan abek chu a check tir le a ke chu an hnung bera ka dinga mase an hnung bera ompo chu apoi lem lo kan hnunga mi pakhat auri kan hriat ma kha chuan engkim mai chu kan rin phak bakin akal tluang ani Hello. Apa mak kau ke phone bateri thile tu. Eng tu ne ka chung de ka pia khayang. RC mo biwol ta tangin. Bu. Katia. Phone ka leng chi ti kha. Ni mo kha RC mo biwol ta tangin. Yes. Phone ni le don chuan
RC Mobile World tangi leng jo cool RC Mobile World ta hian handset barphone le smartphone chikim kan kolasin ramriak thinte tan manchi battery tlo le mantlo ma ombok mobile phone company sang kut chua kan kol kim khopasin Redmi preferred partner kan nia mundang ai tlomin kan pethei bok accessories chikim kan nei bok mobile repairing po kan ti thei ngal boke RC Mobile World Chanmari RC Mobile World Bara Bazar Dorpui phone 2327776 Oi mate tu Christmas tu ko klom si tha si ka du kumai ka leng le kimo ente MP shoe store an soi kha ko ro ka siram la hian an dor om kita mi kimo klom si tha si quality box ko ro MP shoe store a hian lo leng lut ve ro le ani hian Mizoram abung ro an la ve lawa direct fika an chalu ani wangin atlom bika no panga chenga puitling mechia le mi pabun turan kolkin vek asin MP shoe store new market boltho paina bula le Israel market Pekok chale chikim tlom taka anzor na mun MP shoe store bolho paina bul le Israel market new market India in its one war steel Chabir Tata Steel and Style Kutswak to Mizorama Enchanted Wood Vanson's Trading Tan Maria Umtae Steel Almira Tishang Shang Colonel Taktak Office Furniture Tikim Slotted Angle Rek do Angzata Chong Siam Tete Kandeya Tata Steel hi Athira Kong Chadavangin Angita Ahon Le Karzongin Arivelava Atui Ekin Akokve May Lawani Heba Kaihan India Company Chetdan Com Chiao Space Wood Smart Wood Carlon Vikis le regular tihian authorized dealer kania home furniture tikim du thu sama tha du thantura ome sofa wardrobe dining table dressing table sliding wardrobe le office furniture quality thatin kania imported furnitures nal le changkang tak tak kan kol rengbok motor parking a boina om hau lavin ran bazar me ro le Enchanted Wood Vanson's Trading Tanmari opposite Directorate of Rural Development. Contact 9774006772. Mase chu auri ka hriat chuan ka thua ka lu chiang khermai nunglam ka han hoi chu papakhathi aron tlan pheya erika chu aron mana chuta zet zong ngaya thata lo hle mai chupa chuan metal detective akawa car alarm angain aron kiuta vung mai le Hey you! Come over here! chupa chuan miron huya she tak chungin alampan chuan ka pheita ani chupa chuan kan pahni chuan custom room a min pot luta mel phok hru chung chuan room a chuan kan lut ve ta chuta zet zong thilom dan chu a thalo chhota tel ani ber mai Erika le kei chu custom room a kan oma o chale re ta chu an lo va chuaka kan va thlen ve hun tur thlirin pona an lo omani Got the monkey temple while you're here, man. Yeah, right there. Do they have elephants? No, they're not in the city. Get the fuck off me! Whoa, stop! mase kan thiante pahni chu police silai keng panga vel chuan anvaman fu ta hlau mai ani
Erika koran han phel chia tang chuan man ni ra phlak zia ka hre chiang ta hle mai awes ko ta chuan Rangkachak chau ni rovin heroin lo omte lang ti ka hlau hle a kan lo wangai tu toy em ka ti tlok tloka mol ka in ti tak zitani van nei thlak takin awes ko ta chuan dam doi lo omte lo hlawa Rangkachak chau lo omani Kini pon heng Rangkachak te hi ahmain kan la hungai bik lo Lah, ya sampai bol dah ni. Sampai. Rangkachak dang kan la kolem ti en tur le Rangkachak Tawlhru thin kan niam ti fin fianan kan kor ipte zong zong chu hong turin min ti tani Nepal hian khatiang em tam Rangkachak kha anlaman ngai lova anni po chuan makan ti hlea anram Rangkachak anlaman hnember tum ani baka record siam tu kani taringot mayani sign turamin ti form chu aron phora Nepal tonga ain ji awang chuan enge omjia kan hrethiam bok silo danina aphal keimani ayo tu tur kan nei bok silova An mela tang chuan an thin rim tak zetani ti po alang thei veka boina siam bel kan du lawa wangin atopa chuan kan sign ta ani min han man chi achu ngai tuana film puta harbaka kan hun ton chu ahar sa tak zetani han kaf lien tak tu ek to zet mai chu min bun tira chu din mun shom taka kan lu ta ti chin chiana ani baka kan zalen na kan hlau ta ti en tirna ani bokani kan pali chuan an motor chunga chuan min lu tira sipai pali vel chuan min veng boka kidnap kan ni don nge ti tu man kan shelo azan lala chuan min phur chuak ta a thim em awang chuan khoi mun ange kan kal ti po kan hre theilo ani motor chunga tang chuan en kol ka han tuma ma se ka thei si lo kan tang hlia hi ni ber mai athim tak zeta ka chuan puite ho chu an mu hil veka longchung ri la bungra da na chikhata hian min da ni berin ka thria atu lo ka sakai bak nei pu ka da tur ni mai hian ka in ngai ani atu khualo war chuan kan zawai chuan kan la thatlang veka amania kan experience nei de chu anui za thlak tak zeta anu rei lo te a chuan ka mit chu ka ching le a atu khovar le huna thau tura muthil le ka tum ta ni chutia ka mu hil chu ka han har le meu chuan lungin chung chhuat lai taka hian kalo om reng maya helai huna kom hi ka ring phami alo ka han thau chuaka enge thilom zia enge thlengta karil ro in ka tia ani take zan ma sa lo khan man kan nia tani na kan tanga helai huna hian kan lo om ta ani ti chu ka hre chuak le ta ni gate ma tang chuan miron kova kan va phei chu tang motora bok chuan min nor lu de ta airport lam min pan pui ta ni
Engem mokong zong tak chuan jail tang chu anu izat thlaka a hlim om boka thlona chuanga thlok ho tur ni maya ka in ngaya mimol pa thlok ho wangwang che ka in timol mol mai ani airport kan thlen chuan building pakha chu kan pandinga an soidan chuan custom court an tia chu vele court tura hroi kan ni ti kan in hre chuak thuaya Nepalese airport a smuggling ti thin reng reng te chu court a chuan an in lan zia thin ani custom court chu office pa ngai ve mai ani in office file em lo te ve taka chuan an lo thok ve marmar maya an just chu chief of customs ani telba ka minman tu pokha alo om ve ni engthil chunge mothleng ta ni avan boi thlak thine court ale jasma kan ayo thu soi tur te po kan lo be sei ve a mase chumi tur chuan engthil nge ti tur ti ero kan hre si lo ramdanga tanpui tu nei lovin kanom taringot maya kan just ture mo kan ti chu tonglet tu mai alo nia a mat laya min man tu kha just chu alo ni reng mai तपाईले सुन चाहिँ कहाँबाट ल्याउनु भयो From where you brought it? From where you brought it, this gold? अनि त्यो सुन कसको हो Rangkachak chu khoya changa kan nei nge ti le engthia kan nei nge ti vel min zota We just take the gold, pick it up in Hong Kong, take it to Kathmandu, we find out where we get it. thilom zia kan thil nu chuan just chuan kumli chung tan tir kan di tur thu aron soi chuak ta ni 4 years in jail in Nepal? Yes. Not deported? अब तपाईहरुबाट 112 किलो सुन समातिएको छ You have brought 112 kilo gold. अब हाम्रो नियम अनुसार As per rule, the cost which include the 112 kilo gold, the same amount you have to pay. kan Rangkachak ken ang hu chu poisa min choi ti ran tuma dollar mak ta duai khat le nuai ruk chu kan nei si lo kan ril ruwa ha tak jeta kan bing chuk chuk ringot mai ani chu thu chuan mi po athong na tak jeta poisa kan nei lo wang chuan kan tan hun chung tur chu kan tling tlak angai don ta ni kumli chung chu engtin nge kan man ta kang ma se lung in chunga kan man ngei chu angai ta ni enga tinge heng thil te hi a thlen tak mai le enga tinge a hmang khan tluang takin thila kal le mai lo tu chunge man kan ni theina na min hek tu ni ta ang le enga tinge kan tham vek to hnuwa po min laman thei cheu le khang thil zong zong kha kan hre cha ka ma se a chana kan nei si lo Kathmandu jail tang chu a hlau om pa ka inti du da na le 6 mang tura inti luina te athleng don em hriat ani lova jaila chuan ruk ruk chingte pongsual chingte truck edik te le misual chitin reng an om kim vekani ani khat na nge ani hni na ka chiang che to lawa mingo pakhat nen hian kan in hmel hriata a hmel te chu a bor chhor hle a man lai huna doi thiama ang ber ome ama le ama chu a in be mol mola aphun bulbul reng mayani anhuwa ka hriat le dan chuan Rangkachak Tawlhru wanga tang ve tho alo nia kumli don lai chu alo tang to in chu wang chuan alo at pha ani katan chuan a hlo om le zual tak jeta ka chung te la ka ta hlataka lak shanin ka om pa ka he pa ka en hian kumli lai mai he huna han om chu a om dan chu nakina ka om ve dan tur nia ka ngaya karil ruwa ha tak jeta ni kanu hena ka le khathon tur chu harsa ti tak chungin ka ziak ta a lungai su jaila ka tanga ahmun chu Nepal ani kamole ma kama ka lo sial e ma tin ni tin ka ziak ta a pro hapa musical instrument le sound system plom takin kan zwara tin light le sound system plom taka ho tu kan ne reng buke biakin le hola sound system installation kan ti sak theya acoustic treatment Singapore changa zur chuakin min thu chi rang buke
1 traffic point bul phone number 9612 159 365 Langwal ril ruha beidong hun herle le theini se herle le chak hun kal to thlir le tangui taka om kaloni tani nithum ni level aral nuwa chuan American mi tlo tu kan nei ta a ming chu eonani are ta chu thil soi pui du nei ni aron tlo ni om takania ama chu Nepali gangster ta na thokani ei turte mutpu te aron kenga chupa in athuron ken chu Nepala chuan engkimati thei veka tunge background tur kan thria kan che velami te thamna peka poisa te chuan thira ti theialom kan la chok don cheunia ti hi ni dang ang lo takin kan ril ru po adang lam sot mai kan lo thei hil to limna phurna le beiseina chu keima nia aron lian thar le ta hle ani chumi nu atang chuan a hun bia kar tinemo ni som dana emo miron tlo ta zia poisa engemo zat le ei tur tam tak aron keng thina minlak chho tur thu chu nge takin min tiama keini po chuan ama chu kan ring ngetlatani kan ngai tu na akal kol na san ba ka kan ngak lela kan be sei boka ti chuan kar chu thla aron in thla ka miron tlo thin tu po chu mei khuang mai in atham ralta ani ber mai chumi nuwa chuan tu man miron tlo le to ngai lo tang ve jinga mi kan mel shet pakhat chuan Nepali gangster ho mi je then khat te chu min shilta If you're in the jail, Yeah, okay. 3 months, can't pay. Can't pay. For three, if we stay for 3 more months, we can't. 3 months. So we've got 3 more months to appeal after doing 3 months. No? Thlathum nuwa korta kan appeal lo chuan thlathum dang kan nga le angai don alo nia ti chuan Nepali gangster ho khan langoi ri tura min tia wang le lak chua min tia ma wangin thlathum chung chu aloral tamai sia tuna chuan chuak tura be seina nei to lo khopin min chiam lo ni tareng mai kan tan ko nga ping ta hle ani ti chu tu ma shil chop ngai lovin kan chiang ta hle a kumli tang lo wakan chu theinan keima ni le keima ni chu kanin boi pui angai don ta ni engkin nge kumli mangral lovin kan chu thei ta kam Uncle Tony achu ani na taka chuan kapate tak tak po ani lem lova second ka jinang vel ani dai doni mase ka tan chuan eng tiklai point kapate ani rengang Uncle Tony achu RAF fa alo om ve reng to thina ama hi zedang lam tak nei ani in chu chuan ama chu ati chal lang sot zo kani katan chuan a hluin aro pui ema katan chuan James Bond ang berin ka sia hero ro pui takani gate pui lama tanga min kauna chu changin kawa chuaka milo ngak tu chu Uncle Tony alo ni reng mai a hak fo thin jacket lian pui nen chuan alo ding ran maya katan chuan hun ur sun tak le hlimom takani in keile ka thian te min la chuak tura lo kalani Uncle Tony chuan a research chu atran ta ngala just ne nangen na lekha le lal ne nangen na lekha chu kan jiak ta ni lalpian cham alo thlen nia kanchunga aza ngai nalan tir turte akuta chuan kanin nga thui ziale keini chumin chua zalen tram turangen na lekha chu erika chuan moi takle thatakin hetiang hian aziak ta khonga in ipian chama min chua tir thayangem kanin za puya thiam lo kanin ti hle ani tin chua thei kanin be seina chu asang khop mai Uncle Tony chuan a thei anga tammi a mukual renga apoimo ang le atulang ang te chu a buai pui reng boka mase eng tin nge min tran pui tu turte azon kual ti chu tu man kan shelo lal ne na thuje kan king ani chuan hriat pui tu le pom pui tu poimo tak tak te kan nei ve anga ya
Uncle Tony chuan michal lang tak mai pakhat a hmel hriat fu ta a hming chu Lucas ani Lucas chu Nepali gangster jinga mi pakhat ani in custom office Kathmandu ami a po chuan a in rol tel tho ani mase man kan ni lai kha custom room a awm lo lai ni hlo maya Nepali gangster te ko na changin Hong Kong a local da yalo ni Nepal pana kan kal mek lai khan ani po Hong Kong lampanin a local ve chia ti chuan Lucas chuan phiaru kan ni ti a hre chuak ngal wata ati rami pahni kan va mu te thil ti vek kha alo ni kan ko thak tur te kha ari theyang ber turin an lo siam luya ti chuan min man tu chief of custom kha an lo shil lok vekani Anni chuan min man tirani chuan kan Rangkachaka lai man za tang hu kha pe kan tiam alo nia Rangkachak mina tir tampo le poisa an hlo hnem don ti na ni chu wang chuan kumli tang tura thutluk na chu kan top na alo ni pha ta ni in phiaruk na tuar tu ber kan ni ti kan in hriat chua chuan shom kan ti emema ma se kan tan hun chung tur ti toy ni don ti kan hriat nuwa chuan shom kan ti na po chu na satakin azio mani Lucas chuan sarkar lama ati thei zong zong chu atia prime minister chenin abekwalin min claim sak boka Lucas chuan Uncle Tony ane na anin biak na chuan min pui chunwa mati thute a thei to kin le ama power mangin a thei to pa chua tur thute kan chua theinan le min man tir tu te man chua le thleng po min pui a in huam thu te a hrilani December ni som pasari alo her chua chuan mi pakhat tabri hi ka hria kala hre chiang khop mai ama chu English Vice Council Embassy atang lo kalania ani chuan enga tinge karon kala engwang ron kal nge kani ka hrelo lal pian chama chu in ni don ron tia he thil chu ka soi fia thiam chi alo osle erik te omna lama chuan chu thulom om tak hrit tur chuan ka va pheya an hena chuan kan chua tur thu chu ka va hril ta ni kan mola wangin kan tanga kan va neina awangin kan chuak le don hlawa beisei lo takin chuak kan ni don ta kan tan hun chung chu atop ta ni kati sualte awanga in puana nei tur le thil danglam tak tok to kani awangin tuna chuan biakin kalna chang ka hreto a tun thleng hian mangchia kalamang renga kamumanga chuan Rangkachak Tawlhru sum dona te chu lo ti le in anga yang bokin min lo man le a khang ni te khamu mangrama ka hmunon le thinani khang te khan tun thleng hian min la top san ngai lo khang dan kala sum dona hlo om taka te khan tluk le ka du to lova in nam hoi ka du to heklo kadam chung hian ka du le to ngai bok lovang